Khaile, kan hnubih lai kan tawpsan tak atang chiah khan bulin tan leh dawn teh ang. Chhip zawlin Lalhrangvela hnuaiah an cho vang leh an duh vang pawh ni hauh lova ral an rawn hnaih mek lai hian khuanu hualhimna changa an van neih viau lai hian chutiang reng chu ni thei angem tih hre turin an hnuin bih zui leh chat teh ang. Zangkhua bung 36na a ziaktu leh chhiartu hi Laltena Khiangte ka ni e. Chhip zawl zawl buk chu unau hmelhai vel atang hian a ri leh khut khut tawh a. Tlangval ho lah an lalpa leh val upa te hawi herin a hneh bawk a. An khaw tana an theihna hlan an hreh lo mai pawh ni lovin an theihna te tipung zelah an khawmuantu nih an tum theuh mai. Thahrui ngah lamah leh thiamthil lamah pawh hmasawn tum ta na chuan an hmasawnna pawh nasa ngiang reng a. Mahni tha chak dan chin hriat chakna nena an han inbuan khut khut thin te chuan rilru put dan dang daih an nei a. Chak lo zawk atang te pawn tlawmah la in rilru nawm loh nan an hmang lo va. An hmasawnna tur lamah rilru dah zawkin rilru an tipau khauh sauh sauh zawk em ni tih mai tur an ni a. Zing lamah ral lu sa lam an tar tak te chu titi zui mam mam hlawmin Lal in thuchhuak eng emaw hriat tur an beisei pawh ni ngei ang. Nula ri mahte chhuak hmasa bik pawh awm lovin Zawlbukah thawm an chhuah laih laih reng a. Ruahtui han hul tan lawmah naupang pawnto thawm pawh rin tawh viau laiin pasal tha ngenga chuan Lal in atangin Zawlbuk a rawn pan ta ngei mai le. Chu chu tlangval ho beisei ruk tak pawh chu ni reng bawk a. An val upa in bawhbel a rawn bawh liam rual chuan lo inbuan fiam te pawh tawp nghalin an lo bengkhawn nghal vek mai. Pasal tha ngenga pawn tlangval ho khawsa zia chu mitmei ralh ralhin meilum lam chu han pan chat chat a. Aman rawn ngaichah nghal thuap a ni tih a hriat avangin mawng hun rem pah hian kan hun tawnin a zir anga lengi te run pawh kai lova lal thuchhuak bengkhawnna changin hria hi a va han thlamuan thlak tak em a han ti hmasa te te a. Amah ngaichang thuap tu tlangval te fuihna leh fakna tawngkam te han neih zui leh hnuah lal leh upa te ngaih reng a ngam zat thei lova. Kawtchhuah lamah sa lam mawitu kan ral ukhai te kha an lam hnai tu te emaw chuan an la rawn ngaihven ngeiin a rinawm ve bawk a. Zan thim hnuai a ni emaw, chhun en lai pawh ni se, Maipui lam atanga chin bia lo kal an awm a nih phawt chuan keini chhipzawl tlangval te hian kan sezawl chhuah mai tur a ni hauh lovang a han ti a. Tlangval ho pawh lo thum hukin an mawhphurhna hau tak leh rorum zet mai chu an thisen pawhin a that hnan a ni ve mai bawk a, ral veng tur pawhin an lo inkau ru sa vek tawh zawk a ni. Pasal tha ngenga bawk chuan tlangval ho thawm khuh khawp ah rawl han ti ring deuh lar lar chungin An pasal tha te chin bia rawn thawk chhuak an awm a nih pawhin mi tam lua zawng an la rawn chhuak lo turah ngai ila. Let leh ah chanchin thlen tur awm lova lo ṭing mit ngei chu kan maw ni ang. Chu chu thukhat pawh a ni a. Kan lalpa leh upa ten a rang lamah thlawhhma lam fihlim an duh bawk a ni. Kan beisei loh lam boruak pawh kan hmelmah te hian min rawn barh lui thei a. Kan tih theih lamah ṭan kan lo lak sauh sauh a ṭu leh a han ti leh a. Tlangval ho pawh inseh ruh ṭal hlawmin an khawhimna mai bakah buh leh bal thlawh chhuah venhim thlengin an maw ni tih an chiang bawk a. Chu mawhphurhna sang takin a phut inpekna thuk tak leh thawhrim ṭulna laka ṭangah bik bo tum hmel an awm hek lo. Thip rama mengfiah kal hlawmin eng boruak hnuaiah pawh an diau mai dawn lo tih a hriat reng mai. Valupa bawk chuan Keini ringawt inngaihtuah hman pawh kan la ni lo cheuh a. Lal leh upa te rilru ah Sialngen lam unau te thlawp ah an tha ti chak tura pen chhuah pawh awm tel a. A then a zar kan kal pawl a tul thei. Ral kut tuar an awm dan kan hriatpui vek hnu an ni a. Keini chhipzawl tlangval te thla zar hnuaiah thlamuang takin an leng ve thei dawn lawm ni. Tlangval ho cho phur zawng tak hian a han ti phei chuh. Rawl chhuah nghat nghatin an lo inhum ruh nasa hlawm kher mai. Tunah kher hi zawng an rilru put hmang leh inpekna te hi khawi khua te ai mahin a hniam bik lo reng a ni. Lal inchhungah pawh muk tak leh rel sual palh hlau takin an chawva an duh vang pawh ni hauh lova ral lo lang leh mai thei tur an rin chu. an sawi zui ve charh charh hlawm a. Upa Chawia chuan, Lalpa, an khua hial in va kai ve kha nia. Engtiang taka chet rawn thawh tum ni ang maw a han ti a. Ngaihruatna bak engmah hriat theih ni hek lo le. An thu chu mumal nei taka han zial fel rual pawh a ni lova. Hrangvela chuan, Eng pawh ni se, kar kawngah zan hnih tal zawng an riah ngai ve ngei ang a. An thang chin hre lo mai lah. An pasal tha te hnu pawh ngai changah an beidawn zet loh chuan an rawn bih zui mai chuan a rinawm lo ve. Ni eng emaw ti zawng buaina hian min la chim mai lo turah ka ngai tiin ral a kan him theih dan tur ber a ni an hriat te chu an sawi zui charh charh hlawm a. Khuanu duan danah leilung inher lah hringfate tih danglam rual ni hek lo. An buaina te hriatpui hlek lo hian khawchak atangin ni a lo chhuak a, thlang lama tla leh mai thin a. Chutih karah Chhipzawl Lalpa leh tlangval rual te chu val upa te kaihhruaina leh remruatna hnuaiah an tul ve tak zet mai. Tlangval ho chuan chhun lamah theihtawp tak meuh meuh chhuahin thlawh hmalam fihlim thuai tumin than thawh a. Ni a rawn lan dut dut hi chuan Zawlbukah hmuh tur an awm tawh ngai lo. Kawl a rawn en tawh hi chuan mahni hriam tuai hnumin zan lam ral vengte chin bih pahin kawtchhuah lam an tei chhuak sung sung a. Inpekna thuk tak nen mahni ralthuam che lek kawngah hmasawn tum theuh chungin dai an han hrut leh thuak thuak a. Tukthuan barin thlawhhma kawng lamah tha tho takin an liam zui leh vawk vawk a. An lawmnu te pawn an tlangvalte tla zar hnuaiah hian an hlimzia leh an muanzia lantirin kawtchhuah atanga an chawfun te phurh sakin hmel mawi an chhuah bang bik hek lo. A lang a pa vin ti ri chen lo mahse Nula lam hi tlangvalte chakna leh fuihtu tha te an ni ve reng a. Nula mai ni lo. Puitling chin chuan an khaw boruak leh an upa pem ta te thu leh hla an hre ve vek tawh si a. An dawl zawh rual lovin ral an lo lian thei tih zawng an hre ve vek mai. Chung ang dinhmun che ber thleng pawh an innghahna leh an kulhpui chu an mipa te an ni tih an chiang ve bawk a. Nula fing deuh te phei hi chuan Tlangvalte rilruah huaisanna han tuh belh dan thlengin an thiam ve bawk a ni. Tlangvalte pawn fakna leh chawimawina tawngkam mai bakah an lawmnute hmel mawi karah zawng khawi lam pasal tha te lakah mah diu bik tur reng hian an inngai bik hek lo. Zan lamah ral vengin tlangval sawmrul an tlaivar zui leh thin a. Ral veng inthlak buang bar zawng ral lo langte hup barh duhtu tan chuan tihsual palh thei ni ve lah tak a. A hlawp a hlawp ah ral veng inchhawkin zan lamah meuh pawn awl thei lo ve. Hrang velah pawh hun dang zawng aiah thahnem ngaiin an dai leh khan vel puiin hun a hmang a. Maipui ho hi engmah ti lo zawngin an reh hlen dawn lo tih chu a rin dan a ni bur mai si. Tun an lo thah tak an pasal tha te chin rawn ngaihven hian tam lua lem lo an lo lang phawt turah ngai a ni a. A rin ang a thleng dik emaw? A khau kap a rawn thawk pawh ni se. Lo tlak khalh ah ral ho hma chet lak ngei a tum ruh em em mai ni. Hei tak hi an mamawh hle dawn tih pawh chiang sawt viau mai. Maipui khawn bawl zalian kunga leh tlangval pathumin an chipui Tialpui lal in an va kai meuh chuan Tialpui lalpa chuan a lo dawngsawng tha kher mai le. Khawn bawl zalian kunga Chhipzawl Lalfam ta mang zaliana unaupa hian Chhipzawl lakah na taka chet thaw duh em avang hian ama inpekna lam ka lava tang ta ni ve bawk a. Thiam taka Tialpui Lalpa han sawipui hnuah zawng thukhat vuahin an inlungrual thei ta mai a. Tialpui Lalpa pawh hian Chhipzawl lama hriam lek hi a chak lo va ni bik lo reng a. A pasal tha biak mangate Chhipzawl tuala an tluk tak hnuah khan An tlangval nun an rawn zuah sak te thu rawn thlenin a zir ve bawk nen. An pasal tha chhuan vawr leh an hmatheh ber te an tlukna hmunah chem har chhuah zui an ngam chiah si lo chuan lungawi lo zetin ngawi an ram tang ta kha a ni a. Heti an chipui lalin a rawn biak takah chuan a lo phur hle mai ni. Tialpui Lalpa Lalbenglinga chuan a unaupa lalna khua Darkhai lamah pawh hma lo lak zui tur thu thleng a chahin Hlim tak leh lungawi takin khawnbawl zalian kunga te pawh an rawn let leh ta a nia. Chutiang thu a han hriat meuh chuan Maipui Lalpa inah pawh muang taka thu a lo nghah ngawt zawng an thei ta bik hlek lo mai. An pasalṭha Tuliana ten chhuah hnua chhuak an khawnbawl te lam kal an lo let leh ta bawk nen Lalzamana chuan ropui rel a hun e tiin a pasalṭha Hranzika chu tlangaupa lam tirin an rorelna a serh zinga mei ang mai ni ta. Upa Roveta te ṭhian dun pawh an awm ve leh ran bawk a. An pasalṭha Tuliana te chanchin hriat a hun tawh hle an hriat lai leh hlauhthawnna lian tak an pai ruk ṭheuh laiin an chipui khaw dang ten an thuan lo bengkhawn hle dawn an hriat tak avang erawhin Maipui lal inrorel chu phurna leh manganna boruak a inchawhpawlh a ni ber mai. Muk luat avanga uak lek lekin an tawng charh charh hlawm a. Ven hawkna tur thu han chhak chhuak thei erawh an awm bik hlek lo mai. Chutah upa ro vet a nghah chu lo thleng ta. Maipui lal leh upa ten rik nak nak lai kha chuan lo ngawi ngalhin an lalpa hian a rawn lam chhuak ngei dawn tih ringin tawng ve chak zek zek a insum takin a lo nghak a nia. Lalzamanan Kan chhip zawl upa te kam chhuak tel lo zawngin engmah kan sawi kaw thei tak tak lo ve. Inthlung hrang lovin han sawi ve teh u khai a rawn ti a. Chutah zawng upa Roveta chuan, Chutia Lalpa meuhin min han phut fiam takah chuan khawnbawl te karah inthlahrung lo mai ang aw a han ti te te a. Kan pasaltha te chungchangah chuan rinthu bak kan sawi thei lo tia lang reng a. A nihna hre tur chuan lamkal kan intir a ngai tih pawh sawi buai ngai lovin kawng dang a awm lo zawk a nia. Ram chin bel lohna lamah zawng pasal tha tan meuh pawh humsual dai palh thei a ni teh meuh e. Hmun hma engkim bel leh hrilh chawp ngai lo kan tlangval te pawn awm alawm a han ti a. Lal leh khawnbawl ho pawh chuan hnial ngaihna reng hre chuang hek lo. An lo bu nghat nghat hlawm a. Lal Zamana chuan, A ni aw, kan pasal tha te pawh engemaw thu an lo khawmuang mai pawl a ni thei tho va. Anmahni ngaihven vang ngawt zawngin lung lo van la lo turah ngai ila, tiin tlangval tirhliam mai chu han awn a. Pasal tha Hranzika pawh lo tawng ve in, Kan ngaihven avanga lung lova la an awm hauh lovang. Ruahman ang chuan tluangse chu an lo lan hi a hun hle tawh a ni, a han ti ve a. Lo lam tul a la na ve bawk nen, mi pali kal se tiin a kal turte nen lam an rel fel zui nghal a. Tlangrova leh Sialhuaia pawh chu an pa te rawt angin lam kal an ruat ve ta ngei a. Nikhat inbuatsaih nan hun an ruat a. A tuk zinga Upa Zuama te inah chuan Upa Rovela te pa fa nen an pali chuan khun khan takin an thu bial laih a. Upa Roveta chuan, Hei hi kan tan hun pawimawh tawp a ni tih hria ula, fimkhur takin va che ang che u. Kan pasal tha te hi Hrangvela la kan tlu zo ta nih ngei ka ring a. He mi theihna san zia hi hre reng ula, hnaih hlek suh ang che u. Kan Lalpa leh khawnbawl te rinhlawhna hun remchang a ni a, hei hi a lo thlawnin in liam tir tur a ni lo va han ti dap dap a. Sialhuaia pa pawh chuan, Ni e, Hrangvela hmuh phakah chuan va inlan hlek lo ula. Hla tak atanga helin chhim lam kawt chhuain bih dawn nia. Tin, zan lamah chuan ral veng an awm ngei dawn a. Hriangpui tlang atangin ral thlir ula. Thlawh hma lam an liam zawh lai chhun pachangah kawt chhuain hnaih dawn nia. A him ber ang. Fimkhur tawpah fimkhur reng a ngai tih hria ula. An lal hrang vela lakah mawlh mai fimkhur ang che u. In kal lam leh in inthiar fihlimna lamah pawh hmelma te dai khalh dan tha ber chu an rin loh ang taka chet hi ni mai a han ti a. An hmelma pa ber chu an hlau hle mai si chuan fimkhur a ti tul leh zual hle mai. Sialhuaia chuan, Chutiang em em a ropui zawng a ni bik lo tawp ang. Hmeithai fapa ve mai zawng a lu kan rawn lak nghal loh a han ti ve a. A pa chuan, A hria in kan sawi chu awi mai rawh. A lu lak pawh ngaihtuah duh teh suh u. Nangni khin chi rual zawng a ni lo ve. Langrawng lal leh pasal tha te kan fuih pawrh ang a, kan la phet hniam dawn khawp alawm. A him chin atangin nakinah a lu pawh chu kan la la ang chu. Tunah rih zawng a hmuh phak lova awm hi in himna a ni mai. Thangthat lak tum avanga a lu in hlauh a nih ngai chuan In tan engmah hian awmzia nei tawh ngai dawn lo. A hau tak leh hlauhawm laiah chuan lang rawng ho hi hma theiah hman zel mai tur a han ti leh a. Khati chen a rorel lo ṭawmpui a. A theihna leh rilru put zia lo hre chiangtute hian a hlauhawm dan zia pawn chiang khawp mai. Anmahnia hmalak ngaihna hre si lovin theihtawp chhuahin Lalzamana mawng an hiat ta ni reng a. A rilru hneh nan dawt sawi lan hrehna hek lo. Ro tam tham tak te sawi hmuhin an chi te thisen maw an phurh tir bawk a. Lang rawng ho hmanga an hmel huat em em hrang vela chu hneh let an tum nasa mai a ni. Upa Roveta chuan, Chutih hunah chuan e, putar pahnihte pawh sawh ka zuah hauh lovang. Tin, Langrawng ho zingah khawsak kumkhua ai chuan chhip zawl hi thian faiin kan let leh ngei tur a ni a han ti ve leh a. An fapa te pawn an pa te rilru leh hmathlir hi an hmu thiam ve hle bawk a, an inlungrual tlang khawp mai. Maipui tlangval rintlak deuh deuh pahnih Darkhupa leh Zamanga te nen kar kawngah zan hnian riah hnuin chhipzawl tlang pawh an ral hla taka an hmu thei ta. Tlangrova chuan a pa te fuihna. Hmelma hmakhalh dan tha ber chu an rin loh dan taka chet a ni mai a tih chu a vawng reng a. Ruama leh kawr chhengchhe tak tak hlir zawhpuiin khawchhak lam hla tak atangin chhipzawl chu an hel a. Kawtchhuahpui ber chu chhim lam atang daih a pawn tum a ni. Darkhup pahih Maipui tlangval zingah pawh an rinrawl zinga mi ni a. Mahse tlangrova te hi ram chin engkim hrian ni ve miau a, hmahruaitu a ni lo thei bik lo. Hriangpui tlang atangin chhip zawn lo sul haw leh an che vel engkim an lo thlir hman a. Darkhupa chuan, Khua han thim chiang se la, khaw chhungah lutin kan pasaltha te hnu hma awm leh awm loh kan ngaihven dawn em ni ang a han ti sar sar a. Tlangrova chuan, Dara, kan pasal tha te hian tawhsual an tawkah ngaih hmiah tawh tur. Nun an chan nge chan lo tih zawng kan hre thei ngei turah ngai ila. Kan thian tha te pawh biak fal theih kan hmu mial mai thei sin. Tin, an ral khel hle turah ngai ila, ral veng te engtin nge an awm tih pawh ngaihven hmasak a ngai a ni. Kan pasal tha te chetsualnaah bawk kan chetsual ve zawngin Chhip zawl hi kan la kan chapo dang e a han ti a. Ramchin te chu kawkin a han kawh hmuh ve bawk a. Kawt chhuah tlang dung zawm zel a ral dan kawn an ti mai. Ral ven buk te pawn nei thin na lai te chu han kawh hmuh a. Rilru huaisen ve tak mai dar khupa pawh a la beng hniam ve thei fu mai. Kawt chhuah faia lo sul hawn thlir laia mipa ho khawsa zia tang reng chuan an inral ring hle tih pawh hriat theih mai a. Eng boruak pawn thawng thut se, che ve mai thei tura inkau reng ni awm hian an lang a. An ral thlirna atang chuan hmu chiang phak lo mah se, an mipa te chuan fan hawl deuh vek ni pawhin an hria a. Chutiang kara chet lak chu a awl lai dawn lo tih pawh rin theih mai. Chu tak chuan Darkhupa rilru huai ve zet mai chu a ti ner sak sak thung a. Tu lakah mah tlawm bik ni la duh hek lo. Zanriah bar hnu, Lenglen Arkhuan hma hian kawtchhuah lamah meichher lian lo tak pahnih rawn phe zauh zauh hi a rawn lang a. Tlangrova ten ral dan kawn an tih lamah chuan an liam ta zel a. Ral veng tur an ni ngei ang tih pawn ring mai a. A tuk khaw varah an khawsa zia hriat tumin engmah ti lovin zan an tum tawi ve leh ta phawt a. Zingkhua lo var a. Nizung pakhat pawhin chhip zawl kawt chuan a chhun hma atang chuan mipa ho ralthuam nen an rawn bawr leh ta tak tak mai le. An inthurual vek bik liam lo tih pawh hriat theih takin a hma deuh leh tlai deuh pawh an awm zut a. Khawi van rialin an buan veng ang mai hian sawm dawn lai te hi an rawn chhuak khawm a, a lang lo lamah an han vak darh leh a. Hmun dang atangin midang an lo lang leh a. Chutiang reng reng chuan a ruk a rala an laka chet thawh tumtute tana hun tha reng siam hlek lo hian an khawsa a. Darkhupa te pawh mahni awm hmunah chhipzawl tlangvalte khawsa ziat chuan a ti meng sen rum tawh mai. An awmna Hriangpui tlang atang hian khawchhung lama hmuh theih meuh lova. Khaw tawp lam hla deuh takah lal in chu a lang det det thei tih a ni deuh mai a. Kawtchhuah erawh an hnaihchilh lutuk lo nain an hmu chiang hle thung. Tukthuan bar hun dawnah chuan ralven buk lam atanga lo kal mi sawm chuang lai tur hian kawtchhuah atangin khawchhung an han lut a. A hnu tuibur hmuam dah awm vel atangin lo lama feh turin kawtchhuah an rawn pan leh tan ta. Thlawh hma lam fihlim thuai tuma tan la chhip zawl ho chu. Thawk thei chin tawh phawt chuan lo lam an pan a ni ve mai bawk a. Darkhupa te chuan an khua zawngin an zat dawn lo hle tih pawn hre chiang khawp mai. Fehriah zan hun velah chuan hei tu mah hmuh tur pawn awm ta lo ve. Tun aia hun tha awm leh tawh chuang lo vang Darkhupa chuan a han ti a. Chutah zawng ruah mual liam a la sur zauh zauh thin avang leh boruak a la hnawn em avanga meithal aia an rawn hawl chhuah feipui leh feiki bar te chu hum nghet salh salhin kawt chhuah lam an pan ta ṭham ṭham a. Tlangval huaisen, sa leh ral hma zam ngai bik hlek lo tur. Nunau leh mi tam tak tanah chen fak awm tak a la ni ngei ang tih pawh lang sa reng. Darkhupa te thian dun chuan lu pawh hloh dawn se, an hma lum an mawhphurhna hlen ngei turin hma lam an pan zel a. Hetianga an chet chhuah chhan leh a bul thum lamin an rilruah hmun a chang lova, hriat pawh an hre hek lo. Anmahni tirtu an lal leh upate tanah nun hlan sak ngamin ke an pen a. Chutih laiin an kalpuite hi engkima kaikuang an ni tih lah an hre der si lo. An chungah hian eng ang rilru nge an put lah an hre na hek lo. Mipa an nih angin an lal leh an khaw tan ral ramah mahni theihna rinchanin an pen thauh thauh chu ni sia le. Darkhupa ten zingkhaw var hlimah kawtchhuah rawn pantuten thlir reng lai khan Lalhrangvela pawh rawn thleng hmasa ber a ni a. Maipui lam atang hian an pasal tha te chin rawn ngaihven ngei tur a ngai a. A chhan pawh an pasal tha leh tlangval te khawi lovah tir chhuakin an chin hre lawk lo ta se an ngaihven ngei dawn tih a chiang em bawk a ni. Hun pawh liam ve nual tawh nen an ni chin hriat tur a awm miah lo leh an hnu hma hmuh tur a awm reng reng lo pawh chuan ngaihthat lohna bak puk chhuah tur a nei chuang lo va. Hun a inrial rei poh leh eng emaw lo thleng tur awm ngei a ngaiin a boruak a ri tawlh tawlh zawk a nia. Hemi zing kawt chu a rawn thleng phei hi chu a ngaihthat lohna a zual em em mai a. Zihnghal kunga an milu khai te han thlir lahin a ngai tein an la intlar ṭham mai si. Raldan kawnah tlangval sawm rualin ral an veng tih hre reng chungin engmah phei zawng hmuh tur leh hriat tur nei lo mah se a mit a han len kual ngial a. A kawchhung lam atanga mawlhtu leh nawrtu engemaw zawng a awm tlat si. Thahnem ngai takin dai han fang kual thuak thuak a. Ral veng ho lain zan khuain engmah thil danglam hriat tur an nei hek lo. Rilru khingbai zetah tuk thuna bar lai te chuan Luaia chu a thiante sawmah dai vel tura han tirh mai tak hi a nap a. Mahse, lo lamah an induh thawhin Luaia pawh hian mi lo a fe thulh ngai bik lo va nia. Hmeichhia zawng ni se, a rilru nawm lohna hi a sawi chhuak hial tawh awm asin. Mahse mipa a nia, mipa ah pawh a tawng tui tam lo chi a lo ni nen. A rilru chhah deuh mup chu a main a pai dai leh mai dawn pawh niang. Hrangvela tak deuh run chu Suaki pawn a melh hrek hrek a. An khaw boruak inmung velin a delh rit deuh a ni ngei ang tih chu a rin dan a ni a. A fapa hi mawhphurhna tlansan tur zawng a fuih lah tum bik hek lo. Feh tur pawn liam zo duak tawh a. Hrangvela chuan a chempui hriam taka a tah hman pawla hman bil chuan lo chu tat thar lehin luhka lera lung ta ta chuan a tat ri ralh ralh a. An kumin a chal delh deuh tawh avanga a ram lam a liam ve ngai tawh lo. A mualkil upa ten lal in rawn kai pa an rawn biakna pawh a lo hre chang lo hial mai. Kai ṭen rawn per thum dat pah a upa chawi aw han thian kharah chuan Hrangvela pawh rawn hawi chhuak ve zawk a. Upa chawia chuan, Lalpa, vawiin zawng i hnung kan zui ve teh reng ang khai. Kan tawmim luatah tha thum zo dawn e tiin a rawn nui var a. A lu a kelsam to bam mai leh a vun zur ve tan tawh te chuan a vanglai tha thlahna a rei ve tawh tih hril chiang viau mai a. Hrangvela pawh rawn ding chhuakin a rilru thup tak chungah nui hmel a chhuah chung pawhin Upa Chawia chuan a mit thuk taka a thil ve chu a rawn hmuhsak a ni chek ang. Fiamthu ti tak deuh chunga tawng pah rengin Rappui chungsangah Hrangvela feiki bar chu han lek thla a. Vawiin zawng chhuah lamah ral ven bukin ka lung a len tlat mai. Pasal tha ral thuam ngei hi han lek ila, thahrui pawh kan nei belh mahna tiin pawn leh rah hrang vela lung ta tah chuan a feiki bar ken hmawr zum te chu a han tat ve ta hauh hauh a. Suaki chuan Upa Zema chu kuai hrangin, Anni saw zawng an duh duhin tei mai mai rawh se. Titeh ka belpui up thar hi a rintlak dawn emaw han tiin car lam an inzui chhuak a. Tlangau pa pawn rawn zui ve nghal zatin mo nei tura an inbuatsaihna piah lamah sa leh ral lu aih nikhua tan pawh zu belpui dang an la mamawh thu a rawn rikpui ve hlut bawk a. Suaki hi zu te bilah nei nung deuh te khawsak ang a la khawsa ngai lo tih takah heng lamah hian a la themthiam lo hle mai a. Thil tam tak inzir thar ve zelin khawkhat lal inlumtu chen fak awm tak nia tum ruh ve viau mai. Kawtchhuah lamah pawh chuan thing leh hnim hnuai atanga lo bih reng ta na chuan chhip zawl lam inthlah dah lai kawtchhuah atanga lo lam pan ten liam zawh duak hnu kum upa lam thing lukham put tum leh naupang dai vak tur ten kawtchhuan rawn dai hma si hun reh lai takah chuan Tlangrava te ho chuan thing hmun hnuai atangin kawt chhuah zih nghal thingah thil intat lat hram chu an bih ngun hle. Darkhupa chuan, Zih nghal kunga mi sawh kan pasal tha te zat chiah ni mai a, va chian a ngai a ni a han ti sar sar a. Tlangrava te pahnih mitmengah chuan kawt chhuah fai a han tei chuan chak lo hle tih zawng hai rual a ni lo. Rawn tawng chhuak ve in, Hei hun a liam nual tawh sia, Kan pasal tha te pawh ni se, an lu hawn tlak pawh va awm tawh suh a, ti mai pawh hian kan chian a ni mai lawm ni a han ti a. Darkhup a ngaihdan ni ta hauh lo mai. Hawi fithla hmakin a sa seh tak tak chinah zawng mi dawihzep mitmeng chu thup sen ni mawlh hlek lo le. Ti hian lo awm rawh u, tih leh Zamanga melh pah hian min zui dawn em a han ti sap a. Zamanga pawh lo inpeih var mai. Mualdung fai laiah chuan pen chhuak nghal mai lovin a nak pek thing leh di hmun atang chuan a han pan hnai leh a. Sahlam hnuai atang an han en chian chuan a lo rei deuh tawh nen an thu thul tawh a. Mahse an pasal tha te ngei an ni tih erawh hai rual lovin an la hriat hran theih hle hlawm a. An awmna bul deuh maia thu rawn far nen a rim pawn hnar a verh zar mai. Darkhupa chuan, Kan pasal tha te ngei an nih khi, hmelma te sah lam a inkhai ro ngawt tur zawngin kan let san thei lo vang. Kan ak haw lo va nih pawn kan seng hawi ngei tur a ni han ti a. Zamanga chuan a fei chu Darkhupa rawn hmeh belin, An khaina hrui khi ka han chhat ang a, i lo seng hawi zel mai a niang chu, tih leh zih nghal kung a lawn chu han rual ta mai a. Pahnih chiah la bangin a dang zawng a rawn tla thum dat dat hman tihah chuan harsatna an tawk ta tlat mai. Khatia Hrangvela chem tat lai upa chawina rawn din chilh takah khan Lalpa ral hovin an rawn ngaih pawimawh hmasak tur chu Salama kan ral lukhai saw ni ngei ang. Anmahni rawn ngaihven a rawn kal an awm a nih ngat chuan kawtchhuah lam saw zawng an rawn bih hmasak ngei tur a nih ka ring e a han ti a. Ani pasal tha rilru atang zawngin an rawn chet dan tur awm han tinzawn dan pawh a dik hmel hle. Hrangvela pawn chu tak chu a suangtuahna bawh tlat tu chu a ni tih pawh hai bik lo. Thawk a han la hak a, tawng a han thlah hmain Upa Chawia chu lal in a han pen lut leh pah hian kan tlangval ten rim tawng hle mai sia. Chhun reh laiin ralven buk a i va luai tak tak teh ang. Tiin Rappui chungchang an lalpa Feki bar chu han pawt chhuak zal zal a. Chutih lai tak chuan Lalsumhmunah chuan Suaki arpui tui lai hi a lo inbual sarh sarh mai pek a. Upa Zema chuan, Awhawhaw, hei kan lalnu arpui lah sumhmunah inbual sarh sarh mai chuan le, law haw teh u, rawn thlir ve teh u tiin a rawn phul hlut mai. Chuti a rik chun lai pawh chuan chu arpui inbual lai chuan tawp mai a tum bik der lo va. An han bih laih laih laiin tlangaupa chuan, Kan lalsum hmunah ngei arpui a inbual a nih zawngin chhungkaw bil mai ni lo, a khua in kan bual hlawk dawn a ni ngat mai a han ti a. Ralin an rawn chim buai lai boruak pawh hre chang lo lekin hlim takin an han rikpui hlut a. Chumi hnuah Hrangvela leh Upa Chawi inzui chhuak ta pawh an boruak avang chuan an pen a zangkhai hle mai a. Khawlai an suar tluan lai te chuan tar inawm an hmu piang te chu kam tha taka au vin an kal pah thla zel a. Kawtchhuah lungdawn thlen hma daih atang rengin sa lam an hman zih nghal kung chuan melh hmasa ka ni a. A zar lo che deuh laih laih leh mihring ni awm tak an han hmuh chiah chuan le inmelh dun zawkin Pasaltha rilru leh mitmeng a lo chhuak nghal a. Kawngfai atanga peng nghal zatin thawm nei hlek lo hian sah lam chu an pan ta zer zer mai. Sah lam atan an hman zih nghal kung bul an thlen dawn lai chuan a kungah mihring chu hmu chiang thei chiah lo mahse a zar chi laih laih chu chiang takin an hmu a. Chutah leia engemaw tla thum dat rian hre zui leh ta. Chutah mualfai laia mi pakhat fei pahnih hum rawn kun chhuak dan dan hi rawn lang zui a. A thianpa rawn thlak an thiante lu a lo seng hawi tih zawng hrilhfiah chawp an ngai lo chiang hle. Hrangvela chuan mitzim san chungin chu pa chu han melh nawn leh a. A fei hum kawp chuan ngaihdan mumal tak rawn neih tir nghalin thawk leh khatah a rawn inkhawh chhuak zawk a. Chu pa in milu khaiah thinghmun a pan leh tur chiah chu muzuk fei hnum tha zet chuan a rawn hawlh chilh ta hmiah mai le. Hrangvela chuan, I thil ken dah in ṭhing ṭhi rawh, a han ti thum nghal chhak a. Darkhupa pawh a tira fimkhur ang aiin a lo inthlah dah hman a ni tih a han hriat chhuah rual chuan a tan a tlai lutuk tawh si. Rilru buai deuh nak chungah mak ti taka han meng bil kawk kawk chu a hma aia Rawlvin zawk hian ka sawi ang chuan tunah ti rawh rawn ti vin that leh a awm thih sar sar khawpah fei hmawrin a rawn chhun takah chuan thu awi taka awm lo thei ni ta bik lo. An pasal tha te lu ral hovin an lo tan sak a han khawm nghauh nghauh takah chuan a rilru lo kal bing deuh pawh ni ngei ang a, a chetsual phah ve ta a ni. Upa Chawia pawh rawn lang Upa Chawia pawh rawn lang zui ve in Darkhupa ralthuam ken te chu han theh sawn a. Thakur ei pawh nei lovin a rawn phuar nghal hmiah hmiah mai. Hrangvela chuan chung lama awm mek pawh chu hmuh hmaih hauh lo tih hriat takin a han melh chho zauh zauh a. Zamanga tan lah tlanchhiatna kawng dang a awm lo va, rawn zuan thlak nan em zawng a sang lu lai bawk si nen. A rilru buai zetin a rawn chhuk bik ve ngar a. Darkhupa rilru chuan kil tin kil tang dap kualin a thawm pawh hriat lawk hlek lova rawn hnaih chilh tu chu a hmel leh pian han en mai pawhin min a mai ni lovang tih a ring mai a. A dar vei lama sapui hnu leh hmun danga ser awm thleh thluah te chuan mi ro thap tak a ni ang tih a lantir ve bawk lah tak a. A han hawi kualin midang a hmuh mai tak lovah chuan Tlangrova ten thil an rawn tih danglam theih mai beisei takin an tawmna lam chu a melh zauh zauh a. Chu chiah chu Zamanga beiseina pawh a ni ve bawk. Thingkung atanga rawn chhuk tur leh a chem rawn thlak tura Hrangvelan a han tih pawh chuan a chem uang lui ve nasa mai a. An hmelma te lah pahnih mai an nih An hmelma te lah chu pahnih mai an nih hnu hmanah pakhat zawk chu putar mai niin a zuk hmu ve bawk a. An ni tlangval ṭheh ṭhaw tan hneh let harsa tura dah bik lo reng a ni. Thlang deuh tak atangin Tlangrova leh Sialhuaia pawn an lo hmu ve na meuh mai. Hrangvela leh Upa Chawia pawh an hai hek lo va. An thiante rawn chhan tura ralthuam nen a rawn pen chu erawh hla tak a ni. Hrangvela'n midang an la awm takin ti a, mita han len kualin an awmna lam a rawn hawi lai te chuan lo mur deuh sung sungin thawm chu an hlau tak zet zet a. An thiante chuan an awm ve thu an sawi ngei ringin rang taka inthiar fehlim ngawt bak an rilru a awm hek lo. An tawng ri an hre phak chiah lo nen an thiante chu an thah loh reng ring hek lo. Hlauh luat vanga a thakhur dur durin an hawi buai ngang mai. Zamanga pawh muang fan teh mah se nghah chhuah tur awm ta ngang hek lo. Lungawi lo zet chunga inpe lo thei bik lovin a rawn tum thla ve chak mai. Chutih lai chuan an thiante pahnih chu fimkhur taka mawng tawlhin thawm chhuah hlau em em hian an tawlhsawn ve mek a. Tlangrava rilruah chuan hmelma te bara khaih dan te chu lo lang zut zutin an hnuah an rawn um ngei an ring bawk si. An finna leh theihna sang ber hmangin An rawn um hma hawt atang chuan an hnu thupah tal chhuah dan tur an buai tawk le. Hrangvela chuan, Zamana khua Maipui tui liak in ni ang maw? Engzat nge in nih a han ti thum dat dat a. Darkhupa thana ve bawk si leh rilru ngawl tawt tak mai chuan a ka ang duh bik mai lo. Chutah Upa Chawia chuan, Zawhna zawhtu cheu hi Chhipzawl Lalpa, Lalhrangvela a ni tih inhre lo va ni ang e. Kan tlang rawn kaiah min dotute lu tarna tur thingzar awl pawh hei a tam tawk e, a rawn ti ve charh charh mai chuh. An boruakin a zir bawk nen tar tawngkam mai mai tia palzam chi rual a ni lo. Chhipzawl lal hma meuh pawh chuan thil a danglam mai thei chuang lo. Zamanga lah a thianpa, kawng engkima sulsutu zawk Darkhupa chungah engkim a nghat hmiah mai a. Ngawi ngalin tawngkam lo neih reng a tum lo va. A mitmengah pawh chu chu lang reng mai. A chungah eng pawh thleng dawn se a vui vai dawn lo tih pawh hriat tak hian ngeng ngalin a thle ran mai a. Hrangvela pawn chung tlangvalte huaisenna chu hmu thiamin awmze nei lovah lu hloh hian ko ria tu lo tak zet e. Engvanga heng lai thleng thleng a ralthuam rawn chawi nge in nia? Enge in duh? Heng buaina hi tu chawh chhuah nge? Chemhar chhuah kan indo zawh hnuah engtin nge thil a awm zel ang tiin awki pangngai deuh zawk hian a han ti a. Darkhupa rilru pawh a vak thui ve kher mai. An kal lamah tlangrova te thian dun tawngkam zawng zawng te ngaihtuahin tuna an thawm pawh hriat tur a awm leh ta der si lo te chuan a lai a tina ve kher mai. Ani hi Maipui tlangval zingah chuan an chung en tlangval hmahruai leh thei ve tak a ni reng a. Chutihna ka laiah Lusei pem thar tlangval, an chin pawn la chian lem loh tak te hnung a han zui ngawt pawh kha a check in a mil vak lo a nih laiin tun an khawsak duh dan phei hi chuan a chel a luh ve ngang mai. Rawn hawi chhuakin thip taka hrang vela melh chung hian Lusei ho hi in thatna reng ka hre lo ve. Kan pasal tha te lu la a khaitute lakah hian ka chem len turin ka inpeih reng e a han ti ram hmak a. Hrangvela chu ner sukin, In pasal tha Tuliana pawh kha thu tha hrilh ka tum ngial a, a bengkhawn duh loh avangin hei hi a chan a nih tak hi. Nangni pawh hun tha in nei lai hian in ngaihtuah fim rawh u. A chhin pawhin in lam hawi hian hriam kan lek lo va, engvangin nge kan chhiatna duhah min rawn hel fo ni? Tawngkam tha aiah hriam thlang zawk i nih hrim chuan rawn ding rawh, a han ti vin zui ta that mai a. Darkhupa pawh rawn meng bial deuh kawkin, chutiang hun tha han hmu tur chu phur awm tak a nih vei nen, Hrangvela hu hang chu a ngam meuh tawh lo va. Luhlul han chhuah luiin, Kan chi te thisen maw hi inchunga a tla tih hria ang che, kan tawp mai mai hauh lo vang a han ti ve leh a. Hrangvela lah chu thisen a nihna zia dik tak kha chawhthawiin a awm tawh si. Thisen a tui hal ni mai awm hian a meng sen ram tawh mai a. Nunau leh tar pawh sawi lova thisen chhuah tu an inring lo lai hal chil a, sala kaitute thlavang hovin mawiin rawn pen chhuah a, thih ngam fa chuan min han hmachhawn ta che. Chu chu inlalte thu a nih ngai zawngin a thei fa chuan khua pawh kan inhal khung set set mai ang chu le. Tunge ding chang zawk chu kan hria ang chu tiin hnehsawh fe hian a fei chu han vai kual a. A hmawr zum lei vit zawng a han vai tawp chatin ṭan hmun a han siam rem zui zat a. A thinrim hu hang an a bawk a ni ang. Upa Chawia meuh pawn a mitah chuan a rawn melh ṭha ngam meuh tawh lo. Hrangvela'n an ralman pa phuarna phelh sak tura ti avangin a han pan hnai a. Darkhupa beng bulah chuan tlangval duhthlanna hun ṭha tawi te ila nei e a han ti sap a. Darkhupa tlangval huaisen ve zet mai pawh chu chhung lam atangin a rawn mur seng seng a. Chhipzawl Lalpa hmelah lah chuan engmah pawisak nei awm pawhin a lang tawh si lo. An thil hriat dan a dik hlel deuh ngei niin a ngai a. Thih ṭih vang ngawr ngawr pawh ni lovin Upa Chawia han melh ralh pah hian awki danglam tak a rawn chhuah ta zawk tlat mai. Chemsen len zui lovin an thu hriat dan te, an inpuahchah dan te, Ṭialpui lalin a lo thlawp dan thlengin engkim a han sawi chhuak a. Hrangvela te pawn a ruh langin an sawi ve bawk a. Darpawka te pawn ngaihdam dilin an nun a nih phawt chuan mahni hming chal meuhin chhipzawl lam hawiah hriam an lek tawh lo tur thu an tiam a. An lalpa hnenah pawh thu dik tak an thlen ngei tur thu an tiam bawk a. Tlangrova te nen a rawn kal an nih thu erawh sawi chhuak chiah lovin an lalpa beng thlen ngei erawh a tum ruh hle. Hrangvela pawn a thinrimna te thunun leh tawhin. Mipa in tawngkam in nei tawh chuan ka ring tawk chauh a, kan nun ang che u. Thisen chuan thisen bawk a phut leh thin si a, dikna tung ding turin ke in pen zui ngei dawn nia a han ti a. Khaw chhungah pawh hruai lut ta lem lovin chulai hmun atang chuan an kir tir leh ta ngawt mai ni. Upa Chawian an lalpain a thinrimna thunun leh tak hnuah pawh la ṭih deuh dak chunga han melh ralh ralh leh an ral man te lu pawh a laksak ngei dawn a ngaih hnuah a han kaltir leh mai chu mak ti deuh taka han melh ralh ralh chu lo haider luiin nu nauten him a muanna awm theih nan chuan engpawh kan ti mai turah ka ngai Hrangvela chuan a han tih khum sup a. Upa chawi bu nghat nghat lai melh zawk chung hian Tialpui lamah erawh hna hau tak zet mai min tuk a nih ngawt kha le, a ti zui leh ta cheu cheu mai le. Khai le, bung 36 na a lo tawp ta. Min lo tawiawm tlat la, kan chhunzawm leh thuai dawn nia.